TV lama chuan Spider-Man chu kan lo hmu photo ani mai theya ma se atak taka ero hei aya Spider-Man hi mu zen zen lo mai the ni Misual lo bele tur hian kan theina zong zong sen thira ngai lo atok te hi a om mai pathian hena kan tong trai hian lem chan ko langai lowa kan ngai to na zong zong a khetlang vek sia min hangai dan ang em chuan min hangai na hi ala avani zoni ti po hi an sing var vak dik lawa ador kal kal te ka du lem lawa alo in hon to chuan in le amoy at lo chu ka du be thau mei zoni po hi ka hak lawang thil ti tur tam tak ka nei ve ani lalpa vi le hi an tum le pai ka dil lo ti a thei sam chuan lalpa kan o sin nei po kan sa zu a khong lo po ani chuang lawa nu pui tur hi min pe la ka du khop meya min pe lawa ni pun lalpa tlang wal tel tak kum som pathua chang lalpa kum som thum le pakhat in kar ni hilalpa min pe la mi chan hai ka du khop mei hetiang reng lalpa wa hi se om po ka ti ve to di tak soi chuan i tin tun ang reng hian to om don lo dam lo si tan mang an hun te po lalpa ka nei ve don zunga chuan in tui min swate u bakal te u dam doi lei tur tir ka te po an ngai don min an ril ru chuan i then om khobeng in nei tu te pon om lo mi an tiang adik lo ka ti lo ba se tu in ha na pla ka ni leu ka chen pui te ang tak to kin lalpa min ngai don lo tu na hian lalpa a hun lo lawa ka phone te ri a ma se ka phone ri ai chuan nang ma ka ngai poi mo don a du le lo in ring pui chap nei ro te poi ka ti lo ke lalpa ba in ni a hian in ka kal na hun tu ra pya min om pui la nin lama te ni son ri de te kan hanga electric bank ko san chuan an ki thakop nei dar som pakhata in kho man chana dar som pakhat le min som thum pariya te bial te pastor te se ba nal don thu so ya dar som pan hi le min som pariya ta thu sei zawa ti chuan so chiar te kan e thing pui te kan in boka lipa ai chuan hmei chia hi chuan thil hi an ngai tu atlem deuh nge ni Baby, you were this close to being single. kan thil ti sual pakhat lek hian hong tam tak anei the ni mei chia tho tho po hi a in chak lei the khop mai さあ、ではお願いします。見せられるか怪力曲がっている。折り曲げました。フライパンがこんなに曲がるとは。 engkim hi a hun taka a thleng thin then khat chu an hmel en lova an zai ngai thlak chi ania henu hi chu a zai ngai thlalowa a hmel en chi jok ani hmel mọi cái chuyện lại không từ giang lung mọi cái con rèn nhớ nề rằng mình đông có lâu mẹ rằng lung vào bên nam mơ kia thu đi mình gần mây xem mong Din porotso ah. duam na hian min timual pho thin ania kan lom na hian mi te atina fo mai
ole video danga kanim hunai vek ton ya o sung nay la bin sang nay la mon solo a me la chia a chi lo a du big low sil fe man to la vin kan mon solo